Awle, tun tumah chuan Daniela lehkhabu kan zir a kha a hmawr kan bawk tawh dawn a, Daniela bung 11 leh 12 hi a hmawr bawk nan kan zir ho dawn a ni. Bung 11 a a pawimawh zual, bung 12 a pawimawh zual a kha tawi te a zir kan tum dawn a, uluk takin min lo zirpui leh dawn a nia. Daniela bung 11 chang hnih in chhiar nghal mai ang aw. Tin tunah hian thu dik chu ka entir ang che. Ngai teh, Persia ramah chuan lal pathum an lo chhuak ang a, a palina chu a dang zawng ai khan a hausa zawk hle ang. A hausakna avanga a intih chak hunah chuan Greek ram do turin mi zawng zawng a chawk tho vang. A thu kan chhiar kan hriatthiam theih nan Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tuna kan chhiar zawh tak atanga kan hmuh theih chu Persia ram atangin lal pali an lo chhuak dawn tih kha a ni a. A pali na phei chu a hausa hle ang a, mi zawng zawng a hui khawm anga Greek a do ang tih kha kan hmu a. Daniela bu kan zirin bung hnih atang tawh khan kan hmu a, khawvel lal indawt chho zel dan tura kha, khawvel tawp thlengah khawvel indawt chho zel dan tura kha Pathianin Daniela kal tlang hian min hriat tir a. Hetah hi chuan Babulon atangin a tan ve tawh lova, Medo-Persia kan tih mai thin Persia lal ram atang khan Daniela bung 11 ah hi chuan a tan ve ta thung ta a ni. Medo leh Persian Babulon an run khan Medo kan tih Media kan tih kha a lal hmasa a chung nung hmasa zawk a. Chumi hnuah chuan Persia hian lal hna a thawk chhunzawm ta a ni tih kha bung ruknaah khan kan zir tawh in ka hria, ka hria sual loh chuan aw bung ruk a ni. He bung 11 ah hi chuan Persia ram atangin bul a tan ta a ni. Tah chuan heta ram Persia ram atanga lal pali zinga a palina hausa tak mai Greek do hnehtua kha Lalnu Estheri pasal Lal Ahasuera kan tih kha a ni a. Heng ram pali te hming hi han tarlang ve hrim hrim ila a pakhatnaah chuan Cambyses ka ni dawn a mi? Two kha a ni a, BC 529 Atanga BC 522 thleng a lal a. A pahnihnaah chuan Falas Samardis kan ti dawn a mi? A hming dang chu Gomada leh Bardia tih a ni a, BC 522 kum lal rei lo khawp mai. A pathumnaah chuan Daria I kan tih khan lal hna thawk ve leh a, BC 522 atanga 486 thleng lal hna a thawk a. Chuan a palina chu kan sawi ang khan, Lalnu Estheri pasal Lal Ahasuera kan tih kha a ni. He Lal Ahasuera hian BC 480 kum chuan Lal Ahasuera chuan hnehna changin Greek sorkar pawh kha a va ti tlawm a. Amah erawh chu Greek Lal Alexander-a khan nasa takin indona kalpui a, Medo leh Persia kan tih khawvel ram zawng zawng a awp leh a ni tih kan hmu a, chu chu chang thum chang li ah hian kan hmu a ni, kan chhiar ange aw. Tin lal chak tak thuneihna ropui taka rorel tur chu a lo chhuak ang a, a thu thuin a ti ang, hei hi Alexander-a chanchin a ni. Chang li inchhunzawm leh ang. Tin a lo chhuah hun chuan a ram chu phel darh a ni ang a, kawlkil li ah semin a awm ang. Hei hi Alexander-a thih tawh hnu khan Greek lalram kha hmun lia sem darin a awm leh a ni tih kha hetah hian chiang takin kan hmu a ni. Chuan a lo sawi ang chuan lal chak tak a tia kha kan sawi tak ang khan Alexander-a a ni a, Kawlkilia insemin a awm ang tih hi Greek lalram pali inthen ta kha a ni. A pakhatnaah chuan khawthlang lamah Kassandar kan tih khan a awp a, hmar lamah chuan Lasimakus kan tih khan a awp a, chuan khawchhak lamah chuan Seleucus, hei hi kan zir chiang dawn a ni, chuan a palinaah chuan chhim lamah chuan Ptolemy kan tih khan a awp ve thung a, heng ram pali lo inthen darh ta te, Greek atanga ram pali lo inthen darh ta te, lal ho kha an ni. Hetah hian chhim leh hmar lal te hi an inhal hle a ni. Tah chuan thlur bing a nei ta kan Pathian thu khan. Heta chhim leh hmar chungchang hi hetiang hian Daniela bung 11 changa kan en chuan, Tichuan chhim lam lal chu a chak anga a hotute zinga pakhat erawh chu amah aiin a chak zawk ang. Thuneihna a nei anga a thuneihna chu thuneihna ropui tak a ni ang. Hei hi tlemin an zir chiang ang aw, chu chhim lam lal chu a chak anga a hotute zinga pakhat erawh chu amah aiin a chak zawk ang tiin min zirtir a. Kan sawi tak ang khan chhim lam kan tih kha eng ram nge awm kan tih chuan chhim lamah hian Ptolemy lalna a ni a, chhim lam kan tih chuan kan hriat reng tur chu Aigupta ram i Kupra kan tih te, Judai ram kan tih te hi a kut hnuai awm vek a ni. Chuan hmar lam hi chu Syria kan tih te an ni a, hemi Syria kan tihah hian Antukei khua kan tih te pawh kha a huam tel vek a. Hetah hian chhim leh hmar chungchang i zirchian ngai a awm a, kan chhiar zawh tak ang khan changa chhim lam lal chu chak a ang ang a, a hotute zinga pakhat erawh chu amah aiin a chak zawk ang tih hi tute nge kan tih chuan chhim lam lal kan tih kha chu Telumi kan tih kha a ni a, hei hi Alexander-a'n a general tha ber te zinga a ngaih kha a ni a. Chuan he Telumi ina a kut hnuaia a chhawr em em mai a chu Antiochus kan tih fo thin a kha a ni a, chu chu amah ai khan a chak ta zawk a ni. A tawpah phei chuan hmar lam lal ni thei khawp khan thil tih theihna Power chak tak mai, mi chak tak mai a lo ni ta a ni. Chu chu Antiochus kan tih fo thin a kha a ni. Khang ram pali inthen darh zingah khan chhim lam lal Ptolemy kut hnuai atanga lo thang chho ni si a kha hmar lam lal ni thei khan mi chak a lo ni ta a ni. Chu chu Daniela bung 11 changa kan hmuh theih a kha a ni a. He Antiochus-a hian khawvel pumpui a awp lo nain amah erawh chu khang ram pali sem darh zingah kha chuan thil a ti thei hle a ni, mi chak tak mai a ni tih kha kan hmu thei ta a ni. Chuan Daniel-a bung 11 chang 14 atang hian han en ve leh ila, tin chung hunah te chuan mi tam tak chhim lam lal do turin an ding ang. I chi te zinga pawngnek mi te pawh inlarna chu Ti thleng turin an in lek ang a, mahse an tlu ang, tiin a lo ziak a. Greek lalram hi a tluk chhiat dan tura chu a lo ziak leh ta a, chu chu Greek lalram chu a lo tlawm leh ta chiah ta a ni. Kan chhiar zawh tak ang khan chhim lam lal do turin an ding ang a, i chite zinga pawngnek mite pawh inlarna chu ti thleng turin an inlek anga mahse an tlu ang a tih kha. Chuan chu Greek lalram pali a bik takin Antiochus-a pawh nasa takin intilian mahse Bible-in lo sawi ang khan tih tlawmin an awm ta, chumi ti tlawmtu chu Rom sawrkar kan tih kha a ni. Chuan chang 31 thum ruk han en leh ila, tin sipaite chuan an beihsak anga hmun thianghlim te an ti bawlhhlawh ang a, hei hi chu Jerusalem hmun thianghlim AD 70 kuma Rome-ina a tih tlawm a kha a lo entir a. Kulh ngei pawh chu tin haral thil lan awm fo chu an ti bawk anga tiauna tenawmna chu an dintir zawk ang. Tin lal chuan a duh ang angin a ti anga amah a inchawi sang anga Pathian tinreng chungah a intilian anga Pathian te Pathian kalin thil mak tak tak te a sawi anga tin thinurna hrikthlak zawh a nih hma chu a hlawhtling ang. Ruatsa chu tih ngei tur a ni si a tih hi kan hmu a ni. Hemi thu hi kan sawi tam tawh a, a hma lamah khan. Mahse Daniela hian he Rom lalram lo pian dan tur te, chumi tawh hnuah titiautu tenawm haral thil lan Ti bawrh bangtu tur, lei hmun thianghlim ni loin van, van hmun thianghlima Isua Krista dinhmun Kan tana puithiamna thawktu Lal Isua dinhmun va chuhpuitu tur Rom lal zawh tawh hnuah Kristian Rom, he Vatican Rom Pope ina Isua dinhmun a va chuh tura hi a lo hmu lawk sa diam a. Chu taka chu Daniel bung 11 chang 31 atanga thum rukah hian kan hmu a. Amah a inchawi sang ang a, Pathian thin Pathian tinreng chungah a intilian ang a tih a kha a lo thleng dik chiah ta a ni. Pathian te Pathian kalin thil mak tak tak te a sawi ang a tih kha maw? He Rom zawha khawvel pumpui awp leh tu khawvel Lalram Rom Kristian Vatican hian hmun thianghlima kan tan min sawipuitu hna thawk mek Isua dinhmun hi tunan a hauh tlat a. Leiah hian sual ngaidam thei awm chu chu kei Roman Catholic puithiam lu ber Pope a hi ka ni tiin khawvelah vawiin thlengin Pope reng reng hian Isuaina misualte ngaihdamna sawipuitu a nihna kha an chuh ta tlat mai a ni. Tun thleng hian Pope chauh ni lo an Father thlengin misualte ngaihdam theihna te kha an la pe a ni. Lal Isua Lalthutthleng chu an va chuhpui ta a ni. Chu chu Daniel bung 11 hian he Babulon zawh tawh hnuah Medo Persian lal anga chumi zawh tawh hnuah Greek lal chak tak a lo piang a, chumi lai chuan chu lal chak tak chu a tlawm anga ram pali a inthen darh anga chu ram pali inthen darh atang chuan Rom lal ram a lo piang leng a, chu Rom lal ram pali chu tihtlawm an ni anga Chu Rom Lalram chuan hmun thianghlim Jerusalem Temple kha a ti tlawm ang a, a ti bawlhhlawh ang a, a ti bawrh bang ang a. Chumi tawh hnuah chuan vana kan tana hmun thianghlim bera kan tan Lal Isua Krista min sawipuitu a, dodala a nihna va chuhpui leh tu tur chu tunge kan tih chuan Rom zawh tawh hnua khawvel lal em em rei tak khawvel awptu Vatican Rom pawp nge a kha Daniel-a bung 11 hian chiang em emin min lo hrilh leh ta a ni. Awle bung 12 han en leh ang aw. Tuna kan zirnaah hian Kohhran insawiselnaah min lo ngaihsak lo ula, khawvel thil thleng indawt chho zel Daniel-a'n lo sawi lawk. Lal Isu Krista dinhmun chuhpuitu tur sakawlh lo awm dan tur a sawi kha sawi lan tarlan a ngaih avangin tarlang mai chauh ka ni. Heng Roman Catholic unau zingah hian keini aia piangthar tha tak tak an awm, amaherawh chu hemi an lu ber pawpin a khawvel a lo awp tawh dan te, Lal Isua dinhmun a lo chuhpui dan te kha sawi lan tarlan a ngaih avanga tarlang mai kan ni. Awle, Daniel-a bung 12 chang li han en leh ila. Mahse nang aw, Daniel, thu chu thup la, lehkhabu chu char tlat rawh. Tawpna hun thlengin mi tam tak an tlan vel ang a, hriatna te a pung dawn a ni, a ti a. Heta Daniel-a bung 12 chang li hi zir dan chi hnih a awm a, heta mi tam tak an tlan vel ang, hriatna a la pung ang tih hi tunlai hriatna pung chak lutuk tak mai hi a sawi tum pakhat a ni a, zir dan chi khatnaah chuan chuan mi tam tak an la tlan vel ang tih hi Ram pakhat leh ram pakhat hi kan la inzin pawh kual zung zung dawn a ni tih hi zir dan chi khatnaah chuan a ni a, chu chu thil awihawm tak mai a ni a. A chhan chu AD 1950 kumah ram pakhat leh ram pakhat intlawh pawh hi nuaih zali record in a lo awm a, 1960 kumah chuan nuaih zakua a bin in a pung dawr mai a ni. 1985 ah chuan nuaih 3000, 1996 ah chuan nuaih 4800, 2016 ah kha chuan nuaih 12,200. A kum a kum tel hian ram pakhat leh ram pakhat inzin pawh tawnna hi kan pung chak em em mai a ni. Keini Burma chengte tan phei chuan In panga han chhiar ila, kum thlang thlang leh thlang leh an chhiar ila, foreign kal hi pakhat hi kan awm ngei ngei a ni, a tlangpuiin kan sawi duh chu hei hi mi tam tak an la in an la tlan vel ang tih a lo sawi kha. Hemi hmehbel nan hian khawvel tawp a hnaih tawh zia Daniel-a'n a lo sawi hi zir chhuah a ni a, chu chu a pawmawm em em mai a, chuan hriatna lah a pung nasa em em mai a ni kan tun dinhmunah hian. Chuan hemi zirchianna A lehlam a pahnihna atanah chuan heta mi tam tak an la tlan vel anga hriatna a la pung dawn a ni tih hi khatia Roman Catholic-in khawvel pumpui a han awp a, Lal Isua Krista aia Mari te kha an biak tir a AD 431 ah Lal Isua be tawh lovin Mari kan lo be ta vek mai a. Ringtute reng reng chuan Eden huana ni sarih ni Sabbath ni Ringtute tana Lalpan kan serh tur atan a lo tih thianghlim mal a lo sawm tawh ni sarih ni Sabbath ni kan tih a kha. Roman Catholic in khawvel an awp tak atang khan Lal Isua chibai bukna ni a nih vangin a thiat a, Lal Isua ngei pawh a peih bo a kan tiang chu mi mi tam tak thinlungah chuan AD 431 ah chuan Lal Isua rinna a tih tawp sak a, Kristian te zingah Mari biak tir a, Chuan Sabbath aiah Sunday pawh kha AD 325 nge ni khat nge ngawr hi rawh a ziak ka en mai loh chuan ka lo sawi sual palh a nih chuan min comment na lamah min lo hrilh ula. Khami kum khan anmahni lehkhabu mi nia aw Roman Catholic ho lehkhabu mi nia Sabbath thianghlim nei Sunday ah Lal Isua thaw leh ni ah kan sawn a ni tiin an lo tarlang bawk a. Chutiang chuan khawvel pumpui khan Bible-a chawlh ni Isua kan hriat rengna tura ni sarih ni a tih thianghlim ni thil siamtu a nih zia kha hre tawh lovin mi tam takin Sunday kan lo serh a, chuan mi tam takin Mari kan lo be ta. Khawvela Kristian kha chu Mari bia Sunday serh vek kan lo ni ta a ni. Amaherawh chu hetah hriatna a la pung ang, a la pung dawn a ni, mi tam tak an la tlan vel ang a tih hi hrilhfina pahnihnaah chuan Khatia Martin Lutheran Lal Isua Kristai min chhandamtu zawk a ni, Mari Pathian a ni lo ti a Protestant an sual chhuak chho a, chuan a han kal chho zel a tawp a tawpah chuan khang Lal Isua Krista min siamtu, ni leh thla leh arsi te siamtu, Isuai siamtu leh min chhandamtu, min tlantu a nih zia an han hriat chhoh tak tak Sabbath ni hi Pathian chawlh ni a ni tih an hriat chhoh tak tak a, Sangkhat zira 44 chho khami hnuah khan khawvelah hian Martin Luther-a zarah Bible hriatna thuk zawk kha kan nei leh ta tah chuan kan duhthlanna ngeiin Roman Catholic atang chuan kan lo tlan chhuak ta, Protestant kan lo ni chhuak ta chur chur mai a ni. Chu chu a entir bawk a ni an ti a ni. Awle thil ni thei ve ve a ni a, chu chu a pawmawm em avangin kan tarlang nawn leh a nih chu. Awle, Daniel-a bung 12 chang 11 atanga 13 hi a tawp khar nan kan zir chiang dawn ang a. Hetah hian ni sangkhat zahnih sawmkua leh ni sangkhat zathum 35 hrilh lawkna kan hmu a, kan chhiar ange aw. Tin, haral thil lan awm fo te lak bo a ni a, tiauna tenawm din tir a nih hun atang chuan ni sangkhat leh zahnih leh sawmkua a ni ang. Nghak hram hrama ni 135 thleng zo chu a eng a thawl e. Mahse nang chu tawpna thleng chuan kal rawh nite tawpna ah chuan i chawl anga i chan tawk ah chuan i awm ang a ti a. Heta ni 129 hrilh lawkna leh ni 1335 hi hetiang hian Ni 129 hi han hrilhfiah hmasa ila. Hetah hian kan sawi tak ang khan Haral thil lan awm fo te lak bo a ni a, tiauna tenawm din tir a nih hun atang chuan ni 129 a ni ang a ti a hi. Haral thil lan awm fo kan tih kha AD 70 kum khan Rome-in Kha Biakbuk Jerusalem Temple kha tihtlawmin a awm tawh a, Rome General Titus ho khan an titlawm a. Tiauna tenawm dintir a nih hun atang chuan a tih hi enge kan tih chuan heta tiauna tenawm dintir tih hi Rome zawha Lal Isua nihna va chuhpuitu Pathian dan leh hun leh nite tidanglam ngamtu sorkar titiautu tenawm Hetah a lo sawi bung saria a lo sawi lawk a kha a lo thleng famkim ta a, chu chu Roman Catholic, Vatican Rome, Christian Rome lal kum kan tih a kha Lal Isua dodal ngamtu, Lal Isua Krista nihna va chuhpui ngamtu Christian Rome Pope. kan tih a kha saw Vatican lal rama saw French sorkar lal Clovis an tih a khan AD 508 ah khan thuneihna power aw a pe ta a. Chumi atang chuan Vatican sawn khawvel pumpuiah lal hna a han thawk chho tan a kan tih ang chu hei a nawr chho tan ta a ni. A lal tak tak ram pathum a tih tlawm kha chu AD 538 a ni a, mahse lal hna a thawh tan French sorkarin a a pek tan a kha AD 508 a ni. Chumi atang chuan 1190 kan en chuan i han belh la AD 1798 chiah a ni ta. Chu chu AD 1798 ah chuan French sorkar vekin Napoleon-a khan, French lal Napoleon lar tak khan a lalna a tih tawp sak leh chiah ta a ni. 1798 a Napoleon-a'n Napoleon-a'n Vatican lal Pope a han man a an tih tlawm chiah khan kan han paih chuan French lal Clovis-a'n Lalhna a lo pek atanga kan en chuan kum 1190 chiah a lo ni ta a ni. A van mak em tiraw kan Pathian thu hi a tik chat chat a ni. Chuan Vatican lo lal kum atanga kan chhut chuan a tawp kum kha kum 1798 ah a tawp ta a. Heta hrilh lawk nei chu Heta Daniel-a bung sarih nen a inang lo deuh a ni. Aw, Daniel-a bung sarih kha chuan ni 1160, kum 1160, kum thum leh a chanve thla 42 kan tih ang chi kha chu a tawp kum a inang a, amaherawh chu a chhutna kha a inang lo. Daniel-a bung sarih kha chuan ram pathum a tih tlawm tawh hnu atanga chhut a ni a. He Daniel-a bung sawm pakhatah chuan khang kha a thlawh khum vek a. Hetah a lal tan tir atanga Friend lalina lalna thuneihna a pek atanga chhiar a ngai a, chuan kum 1190 hrilh lawk nei a lo famkim leh chat ta a ni. A van dik thin tak em tawh u. Chuan ni 1335 hrilh lawkna hi han zir chiang leh dawn ila. Daniel-a bung sawmpahnih chang sawmpahnih sawmpathumah nghak hram Hrama ni 1335 thleng zo chu an a eng a thawl e. Mahse nang chu tawpna thleng chuan kal rawh, nite tawpna ah chuan i chawl anga i chan tawk ah chuan i awm ang a ti a tih hi. Heta AD 508 atang tho a tan a ni a. Chutah chuan ni 1335 i han belh chiah chuan 1844 kum a lo thleng ang a, tah chuan nghak hram hram la aw a ti a kha a lo thleng ta a ni. Chutah chuan ni 1335 a han zawh kum chu AD 1844 kum hmun thianghlim berah Lal Isua Krista a luh kum kha a lo entir leh ta chat ta a ni. Chutah chuan Lal Isua Krista chu kan tanah hmun thianghlim berah Lal Isua a lut ta a. Thubuan bung hnih i en chuan Lal Isua vana a lawn chhoh khan vawi leh khatah hmun thianghlim berah a la lut lo va. Leia puithiam ten hlimthlan lo tiangin khawnvar pasarih dahna kiangah khan mihring fapa chu a vai a vai a ni tih kha maw thupuan ziaktu in. Mahse, Daniel-a'n a lo hmu lawk a, ni 1335 ah nghak hram hram rawh, tawpna thleng chuan kal rawh a ti a kha. 1944 ah hrilhlawkna zawng zawng a sei ber ni sang ni leh zathum hrilhlawkna kan tih kan zir zawh tak kha a kawp ta vek mai a ni. Chuan 1944 chuan he hrilhlawkna sei ber hi tih tawp a ni ta a. Lal Isua Krista chuan tuan kan tan hmun thianghlim berah min sawipui hna a thawk ta. A duh hun hunah lo kal thei tawh a ni. Chu chu Lal Isua Krista lo kal hun tur hi tuman pa chauh lo chuan a hre lo a tih angin, amaherawh chu 1944 a han nih khan Lal Isua Krista chu hrilhlawkna zawng zawng a famkim ta a. Hmun thianghlim berah Aaron-a'n Urim leh Thumim inbelin hmun thianghlim ber a lut a, a lo chhuah leh chuan ngaihdamna awm tawh lo. Misualte chu lunga den hlum an ni a. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista hmun thianghlim ber atanga a lo chhuah hunah chuan khawvela misualte tan chuan hun kan nei tawh dawn lo. Urim leh Thumim ni tawh lovin a dan hmangin ro a rel tawh ang a, lunga den hlum ni tawh lovin mei leh kata ngaihsak kan ni dawn a ni. Chu chu Daniel-a bung 11 leh bung 12 ah a pawimawh chin kan zir theih ni mai sela, a thu kan zir Lalpan malsawm rawh se. Amen.